Thawk lena U Biaka rawngbawlna kan va chhim U Hriata thar nen an kal khan a lang daih tawh a keimah hian mahse chhungkua han en nan han tih tawp hi ka hreh ve bawk sia sawi chhuak ta lem lo ta mahse hnuah khan heta ka rawn kal khan keimah hi lam vak mi hi ka ni lo hrim hrim a na tui tak ang chi hi ka nia a rawn lang leh chu engtin ka ti ang aw ka tia ka khua kha har lutuk dan ka pawh ka rawn khawm phei chuang lo a keimah phei ka chu ka khua har lutuk a inah khan ka awm a ka mu a chuanin u biaka kha ka va call tawp a inkhawm ka ring tho a mahse ka lungleng lutuk kha ka call tawp a ni tinge mawni ka khua hi har lutuk a han ngaih em em ka nei chuang pawhin ka hre si lo a ka tia inkhawm boruak enge a ni ka tia ka va video call tawp a ka hmu chak lutuk ka tia mah phei chuan rem ti vak lo a inkhawm lai ka tiang a phone hman a tia rem ti vak lo mahse ka lung ka leng lutuk a keimah chawimawi kha lang tlat bawk sia kan inbiak mawlh mawlh lai khan an bu ka va text tawp a an nu hi duh hun hun a biak theih loh avang hian hei min rawn call nghal a nge awmzia hetia i rawn tih thut a tia keimah hi nu a lang tlat a fawk leh atang khan a lang tawh a mahse keimah tih tawp dawnin sum hian min daih bik bawk si lo a sum tal hi min puk tir rawh ka ti a nia a nu bulah khan ka sawi a mahse a nu khan chhungkua te kan kim si lo a eh kum tharah te kan haw khawm ang a a bawk pum lo lo in kan pe zawk dawn a nia a ti a mahse keimah khan kum kha ka nghak hman bik tawh si lo a a tuna lo kal i pawisa min puk tir la ka rawn leh mai ang che ka ti a a nu bulah khan ka hria a Nakum a filo lo rawh nghak rawh min ti deuh tlat avang hian ka nawr lui thei tawh bik lo a an ti a. Ka biak a tha tawn tawp a ti dan min lo ngaihtuah sak tih tuang tawp rawh a awm mai ang chung chu ka tia chuan biak ah khan ka lo ngaihtuah pui ang che pu bul rawng a te nupa hi ka lo biak sak ang che nga a tia ka innghat tawp a thei ka ring ve tawp a keimah khan chuan Ka tiang a kan puan tak ang keimah hi ka thawl thuai hian ka hria a nuam ka tia ka hlim tawp a chuan a pawisa pawh chu ka la hmu chuang lo a keimah phei chuan ka mit tir phei khan chuan office a ka kal chu ka hlim lutuk kha pu te bulah ka sawi a pu bulah khan vawiin office kan kal ni ni avang khan chawlh thlalak ngei ngei a ngai chuan pu chu tiang chu kan boruak a nia tiin ni chu ka lo off thei mai ang em chuan ka sawi rem ti lo lutuk ta ni pu khan tlat lo a. Ka rawn kal dawn thleng e, tunah te pawh hianin i program hmang zo la, dar 12 velah office rawn kal leh rawh min ti ta. Mahse keimah khan thai bik chiah bawk si lo a, ah chutiang ngawt chu a ni thei bik bawk si lo a, pu min lo hrethiam hram mai rawh ka tia thei loh. Hmanzai ka rawn inkhawm te pawh kha pu hian rem ti lo lutuk a, dar dar kuatin office in ka pui thin a, ni dangah te chuanin Pu ka lak loh tak kan haw lawk ka tih chuan phal lutuk mahse hetiang chawimawi program ka han sawi kha ring ti tlat lo a pu khan a phal lo sual sitin ah hian hna hi a thawh hi ka ring hrim hrim a khawi atang emaw tal hian chuan mahse ka sual chhuak thei ang ka tia nge a sawi tawp a chuan pu bulah pawh a pu min hrethiam mai rawh ka tia ni rinah te pawh khan office ah boruak a awm thlak a pawh min phal lo lutuk min chhuah tir phal lo lutuk a i awm loh chuan a ni thei lo ti deuh tlat bawk sia kha vang khan An pu ka tih lui ve ngai tun tum chu min hrethiam rawh ka tia tun thleng hian amah pawh chu min la rawn ve lo a mahse assistant manager kha min la rawn call tir hram a ka rawn nghal dawn thleng a rilru hi pik ve lutuk a chhungte tumah inkhawmpui tur an awm bawk si lo a nizan mahni khan nimin khan kan nila hi a rawn chhuk a mahse chutiang chu ania min inkhawmpui rawn ang tal chhungte tumah lan loh chu ka tia mahse a lo hri tlang kaw tha lo nen a ni avang khanin a u ka pik em mai nang ai va kal mai rawh. Hetah in ka lo nghak zawk ang a tia zing an biak in an lo hruai mai rawh a in hman ai chuanin chutah chuan ka awm chuan rawn kal a harsa dawn keimah ka tia ni zan ah hian u biak te kha min tawngtai tih ka ti zan laiah ka va kual ang ka in tawngtai tir tawp a keimah a dar 12 thleng khan pu ten min la rawn call a min la rawn ti buai a hetlama in khawm program hman min rem ti lo lutuk a midang pawh an awm alawm program chu ti zo la rawn haw tawp rawh min tih khan hruai ngei pawh kan rawn hruai mai che min la tia tunah pawh hian mahse chung em chu ka duh bik bawk si lo a ka ti in a hre lo a pa khua han phone a pa chu tiang chuan ka ril rual ang chawimawi hi ka pe ve tawp a nia aw ka tia tumah bawihte chhungte an awm si lo a a tia mahse chhungte awm kha keimah hian a lang tlat bawk si lo a kohhran te kan chhungte lawm chhungte an awm ngai lo kan kohhran ah chhungte an awm alawm ka tia ka innghat ve tawp a. Duh ang pawn ka rawn lang thei lo zauh a, keimah pawh ka inthlahrung a nuam lo ka tia, inzing a awm te a nuam ka tia keimah hian chawimawi hi ai a lang hei ai pui zawk a tih te pawh ka chak a mahse a sum hian a daih bik bawk sia khawvel kan awm chuan sum hi a ni zel bawk sia tih theih bak bak a Pathian chuan a phut chuang lo ang ka tia keimah pawh. A heti zawng kan inkhawmpui pawh hi ka lawm tawp a, chhungte tumah min rawn kalpui tu a awm lo mahse heti zawng min rawn kal khawmpui ka lawm tawh a ni keimah chuan ka hlim lutuk a, ka hlim ang te hian. hian chhungte hian min hlimpui ve se tih te hi ka chak a. Chutiang chuan awi keimah hian awi sawi tur hi a tam bawk sia zawng zawng hian ka sawi thiam bik bawk si lo a, ka pik lutuk a biak a bulah pawhin a ka ding lo mai ang sawi mai rawh. Keimah lan dan ka hrilh ang che a min sawi sak mai rawh te ka ti tawp a, ka inthlahrung lutuk a nuam lo ka ti a, mi bulah hian ka ding chhuak khat bawk sia, biak a bulah ka sawi a he ti tawp rawh a ho lutuk. A la nang ang khan sawi tawp rawh a ti a. Tunah ka rawn din chhuah pui ve deuh Pathian thu pawh chu eng em em sawi tur pawh ka hre chuang lo a. Mahse keimah a lan dan ka din chhuah pui hian a ngai hian ka hre ve tlat a. Office ah te pawh khan mahni ka puan hma hret khan ih ka kal thei lo a, ultrasound te test neuh neuh tih rawh min tia ka nat kha an ring lutuk a, ka kal thei lo va chung ka lut kha ka tang tlat a office ah hian. Mahse chhan kha ka hre bawk si lo a, ka tih ka pen thei lo tawp ka tang tawp a min zawn chhuak a office atang khan. He damdawi inah min kalpui a, ultrasound te ti rawh, engemaw ka lah hlum te a awm aniang, i tha lo aniang min te damdawi inah min kan min panpui engmah test lang zawng zawng a result kha tha vek mai bawk sia, a chawimawi hi a lang anih hi tih tlang a ngai anih hi ka tia. Chhungte pawh tumah ka rawn lo keimah chuan ti tlang tawp a nu te pawh hian ka hrilh hre tawp a, hrilh kal thei pawh an ni chuang lo a, ka chawimawi tur hi ka hria a, an awm hunah Pathianin malsawm pawh ka ring a rawn tel thei lo mahse an mite pawh. Chuan office a ka thawhpui te pawh min tawngtai pui a ngai hian ka hria a, ka kohhran mi tumah an awm lo a, Presbyterian vek an nia, UPC hian hmusit ve em em a, mahse keimah chauh awm te min fiam nasa a ni, mahse kan tawrh turah ka ngai a, a ho hi ka ti keimah hian kan nung ka nui liam ve tawp a office angah te pawh hian min ti nasa a, inkhawm ka sawi apiang hian an rem ti lo, mahse inkhawm zan a ni lo, eng emaw program a chhuah hona kan neih dawn chuan an rem ti leh em em tho sia. Khatiang khan khu te pawhin awm a min tawngtai pui mawlh mawlh a, khatiang ni pawh hi engtin kei te pawh min la rawn nawr a tunah te pawh ka phone ah miss call a awm teuh a mahse tumah ka call back chuang a u hian min rawn text a group thleng hian a rawn sawi kar kar a rawn hruai a ngaih che maw kan rawn hruai mai ang che min la rawn tia tuna te pawh mahse Pathian avang hianin hna te chu kan hmu leh mai ang, kan dam anga kan bang a nih pawn tih hi ka rilru tawp a nia. Chuvang chuan Pathian avang hian chang te pawh kan nei anga, Pathian hian min mal te pawh min la sawm ka ring a. Chuvang chuanin min tawngtai pui tawp ru tih kha ka duh a ni mai. Ka rawn sawi mai a ni. Hello.